KS min ti maw? Bung hnihna, thihna kawngpui, ruah thimpui hmasa haw tur chu a inthauh nasa hle a, kawlkilah a thim khuih khuih a, vansangah chhum dum a inzial tup tup a, khawpui ri a thum hluk hluk a, rial pawh a tel dawn tih a rin theih a, kawl a phe zawr zawr a, a hnuah khawpui riin a um deuh zel bawk a. Hetiang hunah hian mi thenkhat chu an lungleng tlat thin. Hemi tukah pawh hian Roliani leh a pa pawhin he khaw awm dan hi chi hnihin an thlir a ni. A pa chuan tukverh a dakin khaw awm dan chu a thlir reng a, tun hmaa an naupan lai leh thingtlanga an awm lai kha a mitthla a hmu a. Hetiang a to a haw dawn hi chuan nu ho hi an phi chung a, pawna naupang leng an au chel chul a, hmanhmawh em emin an tei sek a, thing ro an seng a, chumi pah chuan naupang khawlai awm te chu an au chul a, naupang pawh hmanhmawh takin an tlan haw chawn chawn a, khua a lo thim zual khup khup bawk a, ui leh arin in an bel a, thli a rawn thaw a, tual laiah bawlhhlawh a leng chum chum thin. Chutiang a lo nih tawh chuan pa pawhin an in an en dik a, khawi lai lai emaw phuar that ngai an dap a, hmer hnang nen inchhun leh di chum te an thuam a, naupang te zualin nu buai nu buai phe sek chu tap chungin an pawnfen tlanga uai chungin an lo bawh a. Pa thenkhat chuan hetiang hunah hian an mi ngaih kal ta te kha an hre reng a, Fam ngaihzun leng a tho leh e, an lo ti a. Diso thliin a rawn chhem ri sang sang a. Chutah thlina zawkin a rawn chhem ta a, thli a nat chuan in a ri sawk sawk tawh thin. Mahse, tunah chuan anni chu thingtlangah an awm tawh lova, kawng hrit inhnuaia awm an nih avangin hlauhawm a awm ta lo. Mahse, pawi a tih thin zawk chu ruah sur cherh cherh Di in chunga mut nawmna kha a tem tawh ngai ta lo hi a ni. Roliani thung chuan, A thiannuin ka rawn sawm ang che, a tih tuk tak, office kal dawn lai vela ṭo haw chu a hua a ni. A thiannu Ramthansiami nen chuan pisa thuhmuna thawk an nih loh avangin office kalkawng chu an inkawmna hun tam ber a ni thin a. A remchan chuan kal lam leh haw lam chu kal dun nan an hmang thin a, officer motor leh town bus pawh an pumpelh lui ngat thin a ni. Ruah thimpui tih takah ruah rawn thlen hma pawhin khawlai chu a thim khup khup a, inchhungah pawh electric tih en a ngai hial a ni. Hetiang a nih chuan office pawh an kal thei dawn em ni tiin a ngaihtuah a, a thiannu pawhin a rawn sawm theih a ring chiah lo. Mahse amah chu a insiam paih at tawh a, englai pawha kal mai thei turin a awm a, ruah do erawh a duh lo. Ruah hian a inhnawih te a tihchhiat sak a duh lo a ni. Inchhungah chuan a tei sek a, a helh hawlh tlat. Ruah rawn thlen hma chhuah mai a duh hle a. Mahse a thiannu chuan a rawn sawm a tum si. Ramthansiami chuan a tum tawh chu a thulh ngai lo tih a hre tlat a, a lo nghak leh hram a. Ramthansiami chuan a rawn sawm ngei mai a, mahse motor nen a ni tlat. Ni dangah chuan eng emaw pawimawh deuh hlek a awm chuan motor an pumpelh thin a, mahse hemi tuk hi chuan a pawimawh lo a ni maithei. Ramthansiami chuan, Liani, lo kal rawh, a ti a, motor ah chuan an lut ho va, ruah a sur dawn sia, kea kal pawh a remchang lo a nih hi, a bang hmasa zawk zawk insawmah i ti ang aw, a ti a, chutia an tlan lai chuan khawlaiah chuan vaivut leh lehkha chhia te a leng chum chum a, rinaiin ruah thimpui haw tur pawh a inthauh rei zek a. A inthauh rei ang bawkin a rawn thawh vek vek chuan a thawkna ang reng hle a. Tlai lamah erawh chuan a zia awm ta a, office ban dawn hnaihah phei chuan a awmna hriat tawk lekin ni chu a hmuh theih vuai vuai a, Ramthansiami chuan a rawn sawm haw a, rem an ruat dun a, Roliani te inah an kal phawt a, Rami te inah chaw kan ei dawn a, kan riak nghal dawn tih leh ama pindana luh a rual nghal a, a chhungte tumah hrilh bik nei awm pawhin a awm lo. A pa chuan Ramthansiami chu a en a, a fanu zilh ngam chiah si lo hian, Nangni thian dun hi tha deuhin awm rawh u, hmingchhiat theih thilah te hian in inrawlh ang e, nula tan chuan mawi taka nuna pasal tha tak neih hi a tha a ni, tha deuhin awm rawh u, a lo ti a. Pindan atangin Roliani chuan a rawn chhang a, Nang a lo sawi a ngai lo, ka pa hi chu i thing lutuk, hmanlai a nih tawh loh hi, Ramite inah chaw kan ei anga kan riak nghal mai dawn alawm, engmah i sawi tur a awm lo, a ti hmak hmak a. A pa pawh chu hnar a khawn sak ang mai. A ngawi hmiah a, A insawn bo ta daih a, an inchhunga a pawimawhna rolianin a hriat ang bawkin a pa pawh chuan a fanu pawimawhna chu a hria a. A fanu vangin in leh lo an din a, midang pawhin hna te an hmu. A fanu chu a chhuang em em a, mi duhsak a hlawh thin a, milian fate officer ten an duhsak a, thil an tihsak thin. Engkima an chhungkaw khai dingtu a ni a, an an hmatheh a ni thin. Hetiang dinhmunah hian a ding ta a, mahse an chhungkua chu an hlim lo a ni. A fanu awmdan a hriat takah phei chuan a lawm thei lo va, tlang chawm nula ang a ni lo tih a hre har em a ni. A tirah khan a ringhlel deuh a, mahse a ringhlel phal lo va. An chhungkuain pawisa te, mi neih ang thil te an mamawh si a. A fanu awmdan chu a hei der thin. Contract an thawh theihna chu a fanu riah boh vang te a ni tih a hriat hnuah pawh a ngawi mai mai a. Mahse tunah chuan a nget chuan an chhungkua a ei let ve ta reng mai. Ramthansiami leh a fanu chhuak tur chu a en pawh a en tha duh lo. Engtiang chiin nge an va khawsak anga, tlangval engzat nge an kuah lawr tawh ang tih pawh a ngaihtuah duh lo. He a fanu hi engkima engkim angah a lo ngai a, a tilawmtu ber kha a ni thin a, mahse tunah chuan a tilungngaitu a lo ni ta. An inchhungah pawh a lal ber ta lo. A fanu pawh a hau a hau ngam tawh lo a ni ber a. Enge hlimna hi le? An in leh lo, an hna leh thil neih te chu a ho ta riau hian a hria a. A fanu kal zel dan tur pawh ngaihtuah a ngaihtuah ngam lo. Thihna, chatuan thihna kawng zawh mekin a hmu tlat a ni. Bung thumna kawl a eng dawn em? An puiin chumi zan khera a hau chu a thinrim hle a, mahse thinrim lo anga awm chauh chu a tih theih chhun a ni tih a hria a. Hotel pindan zim te, khum pakhat leh dawhkan pakhat leh folding chair chauh awmnaah chuan a thu ran a. Tukverh darthlalang atang chuan kawtthler thenkhat a lang thei a, motor chak taka tlan te, Motor mit engin kalkawng sira mi inkhawm bang kal a chhun en te a hmu thei bawk a. Tun hma an inchhunga a pa hova chawlh ni tuka an inkhawm thin lai te kha a mitthla a rawn lang a. Naupang mai an ni nain chhungkaw inkhawmnaah Bible chhiarin a tawngtai ve thin a nih kha. Mahse khang hun te kha hmanlai an chang zo tawh a, tuna a nun nena khaikhin phei chuan lei leh van ang a lo ni ta. Zumi chuan a thiante aia a vannaihna ngaihtuah chhuah a, inhnem a tum a. Ni e, dik tak chuan anni ho zingah ro ro chuan a vannei bik reng a ni. Anmahni ang tam tak chu khawlaiah an tei mai mai a, kawp tur an hmuh loh zan te hian mi hulhliapah, kawmkarah te an thu muhil tlaivar mai mai thin. Pawisa nei tam leh tlem an thlir thei lo va, an hmuh ang ang an kawp a ngai thin. Ani erawh chu a hmelin a zir avangin awmna nghet chu a nei rih chu a ni a, chaw leh mutna a thlawnin a dawng a. Mahse, a mi kawmte hnen atang chuan pawisa a dawng hran tawh lo va, a kawm tam leh tlem a zirin a pu chuan pawisa a pe ve chauh thin. Mi pakhat a kawm man hi a hre chiah lo va, a changin za te a hlawh a, Cheng 20 chauh a puina pek chang a awm bawk a, a riah chilh erawh chuan a dan a dang leh a, tin thenkhat chuan an hawihhawm avangin a hranpain pawisa te pawh an pe ve bawk thin. A pindan pana mi lo kal thawm a hriat chuan a ngaihtuahna pawh a danglam nghal a, eng ang mi nge ni anga tlangval nge pa ni ang, putar lam deuh em ni ang? A phur lo em em a, theih ni se tlan chhuah daih a duh. Mahse, tlan chhuak pawh ni se, khawiah nge a kal chuang ang? Lawm taka lo dawnsawn chu a tum ta zawk a. A pindan kawngka chu pa kum sawmli mi awm vel hian a rawn hawng a, a phu zawk nghe nghe a. Kawngka rawn hawngtu pawh chu a phu chiang kher mai. Uai, Zawmi! a ti ringawt a. Zawmi chuan Ringliana chu a en a, ani pawh chuan mak a ti hle mai. Ringliana chu Sunday School an zirtirtu thin a ni a, a za em em thin. Mahse tunah chuan a pindanah zu um kengin a rawn lut tlat a ni. Mak tiin a in en he haw a, Paring, nang ber kher. Zawmi pawh chuan a ti thei tawk a ni. Zawmi chuan a hun kal tawh te a han ngaihtuah let a, a tah a chhuak thut a. A dinhmun lo ni ta lakah chuan a lungawi lo thar thut a, Paring, mak min ti em? Ka zak lutuk, a ti a, a tap ta ringawt a. Ringliana chuan naupang thuawih Sunday School-a a thawh lai zawng zawnga naupang duhawm leh nungchang tha ber thin kha. Heti hian a hmu ta chu a ni a, mak a ti hle a, a tleirawl chhoh dawn pawhin nungchang duhawm tak a pu thin tih a hria. Mahse, hmun hrana an khawsak tak avangin a chanchin a lo hre zui tawh lo va, tunah hian rin lohna hmunah an inhmu an inhmu chu a ni a. Ani pawh Sunday School-a a lo zirtir thintu ve tho a ni a, Zawmi hnem chu a tih tur a ni tih a hria a, a bulah chuan a thu a, a koki-ah a vuan a. Zawmi, kei pawh hi zak tur ka ni alawm, mahse tha takin i inkawm teh ang, midang kan ni lo bawk a, insum la, chanchin i inhrilh teh ang, pa fa angin i inkawm ang, a ti a. Engemaw chen chu titi pawh an sawi thei lo va, an nun lo inlum let ta chu mak an ti dun hle a ni. Zawmi chuan a pa zungawl vei avanga an inchhung a keh darh thu leh a nu leh pa inthen avanga mi pangngai te anga khawsak a ngam tak loh thu te a hrilh a. Mitinin min en dan a tenawmin ka hria a, min puih duh a hnekin min diriam zawk niin ka hria a, chuvangin a nasa zawka chet law law duhna ka nei chho va, duhaiin ka lut thuk ta a ni. Mite run luih nan leh ka zah thup nan zu te ka in a, kan thuk tawlh tawlh a, tal chhuah ngaihna a awm lo. Lo tal chhuak leh thei ta pawh ni ila, awmna tur ka ka hre lo va, ka thiannu pawhin a nun sim a tum a, tal chhuahin mi inah a awm a, a awmna ten a chanchin hlui an hria a, a nun siam that tumna lam an hriatpui duh lo va, zahthlak takin an hnawt chhuak tawp mai a. Sual rawng nasa leh zuala bawl loh chu hma bak awm lo, a ti ta a. A ringliana rilru dek ber tu chu Zawmi pa in zu a duh lutuk avanga pawisa nei thei deuh ten a fanu an khuaikhem a phalsak chu a ni. Pakhat leh ah chuan awmna tur zawnga Zawmi vak vai, tuam hlawm duh an awm lo chu a ni. Zu ngawl vei fa mai mai tia an han hnawl chu a ni. Chutianga chawlhkar khat lai chaw mumal lo leh riahna pawh nei lova a tei lai chuan nula pakhat Ramthansiami chuan a chhar a, mahse a pui thei si lo. Ramthansiami chu mahni inzuar an tih ang deuh hi a ni a, mahse fel tak, hawihhawm tak leh mi khawngaih thei tak a ni. Ani chuan chawlhkar hnih lai a mikhual a, mahse engmah thawh tur a hmuh si lo avangin Ramthansiami rem ti lo chung chung chu amah anga awm ve turin a zui ta a, hetiang hi a lo thlen phah a, tunah chuan an zingah ngaihtuah awm lo pawl niin mahni natal hrang thei tawh a ni. Ringliana chuan dil chhut ang reng takin Zawmi chu a kawm a, Zawmi chuan a thiante chanchin pawh tlem chu a hrilh a, mahse an hming leh nin tak tak a hrilh duh lo. Thenkhat chu an thanti neih neih hma tlangval ngai te an ni a, chungte chu pawngsual an tawh avanga a hun hma tlangval ngai niin an insawi deuh vek. Thenkhat chu pasal nei then chhungten an lo lawm duh loh tur emaw, mote hrawn hrehawm lutuk kara awm peih lo te awm an ni a, a then chu hawk lak ve hrim hrim, chawlhkar thum rawl bova kir leh mai te an ni a, a rawva tak tak chu mipa thenkhat ai mahin an che rura thin niin an sawi. Chung chanchin thenkhat ringlianan an ngaihthlak atang chuan a rilruah eng emaw a awm nghal a, thil tih tur nia a hriat chu a rilruah a chiang sawt em em a ni. Zawmi a chhuahsan hnu chuan amah a inhmu chhuak chiang em em a, khawvel nawmsak na chauh uma a hun a hman laia mi thenkhat chhan chhuah ngai em em, nun pangaia nun chak an lo awm dan te chu a ngaihtuah chuan a nun dan chu zahthlak pawh a ti hle a ni. Ringliana chhuah hnu chuan Zawmi chu a thutna ngaiah a la thu kun reng a, Ringliana chu a rintlak angem tih a ngaihtuah a, a rintlak dawn chuan a tan kawl a eng ve dawn hnai tihna a ni ang. Mahse midangte pawhin beiseina ang reng an siam zauh zauh a, mahse an kalsan hnuah an theihnghilh nghal zel niin a hria a, a tana beiseina awm chhun chu Ramthansiami chauh chu niin a hria. Ramthansiami chuan puih a duh thin a, a rilru tak takin a ngaihtuah ve thinin a hria. Mahse tih theih a nei chau ve hle tho si a, mahse midangah beiseina a nei ngam tawh chiah lo va, Ramthansiami chuan engtikah emaw nun thar a la siamsak thei mahna. Hmeichhe thenkhat ve thung chu retheih vanga inzuar an ni ve thung. An rualpui nula te thawmhnaw ken ang ken an duh ve si. An ei ang ei ve an duh si. Bunglina Darzami an man. Khua lah chu a thim bur mai si a. A hma luka ruah a sur nasat avangin khawlai lah chu a huh dup mai a. Aizawl khawpui reh lai tak a niang. Street light te chuan a en thui lo hle a. Chhum pan tak a zam a. Chumi ti hrehawm zual tur chuan ruah a tla seng seng a, zan dar hnih vel ni ni tawh awm tak a ni a. Darzami chuan a dinna huh deuh chiap chuap chu a ning hle a, a savun pheikhawk hlui tawh tak pawh chu a huh vek a, a thawmhnaw pawh a huh deuh hniang tho va, chuti chung chuan hmun hul lai chu a la chuh hram hram tho a ni. Hetih hun lai tak hi chuan an in chhungkaw kima hlim taka an awm lai kha a ngai ber a, Nu leh pa uap lumna hnuaia thlamuang taka awm leh kha a chak ber chu a ni. Mahse, chu in chhungkua chu a tlan bosan tawh a, a tan hmun awmin a hre tawh lo. Thiante, chhungte leh hmelhriat bul fuk te chu ral hloh takin a hlau tawh a, chumi avang chuan mitla hlang nunin a nung ta reng a ni. A pasal neih dawn thil te kha a ngaihtuah chhuak leh thin a, an khua sawrkar hnathawk zu heh buru deuh mai nen khan an inkawp laklawh a, A nu leh pa in an phal lo chung chung a nei lui a ni. An inneih dawn pawhin a nu leh pa te chuan nei lo turin an thlem a, an beidawn hnuah an vo bawk a. A ni lah chuan, Ka hmangaih ber ka neih theih dawn loh ai chuan thih pawh ka duh zawk a ti ve mauh mai si a. Tichuan le, an innei ta ngei a. Mahse, a lo beisei thin ang zawng zawng chu a lo thleng lo a ni mai lovin, a beisei loh zawng zawng a thleng a ni zawk tain a hria. An inruk chawlh kar chhung chu an hlim rih viau. A thla em pawh a ral hmain an inngur tan ta a. Zu nghei tir theia a inrinna pawh thla hnih ral hnuah chuan a bo nghal a. Tichuan, khaw hranah an transfer avangin an nupain an pem a. A pasal zu heh lutuk chuan huat tur hi a hre thei em em a. Zu a in a, zanah a muhil nghal zel a, nupa ang pawhin an khawsa ngai lo tih theih a ni. Ani lah la tleirawl hrisel ve si, mipa bula mu reng, engmah lo ni bawk si chu a ningin hrehawm a ti hle thin a. A nupui aia zu hmangaih zawktu chu a lo hmangaih rei thei hauh lo mai a. A tum reng vang pawh ni lovin a pasal rim a nin lutuk avangin zu a in ve ta hial a. Chu chuan mipa dang mutpui pawi tih lohna a pe a, tichuan, Mualpho deuhin a chhuak leh si a, heti hian a laklawh chho ta a ni. Mi nupa nun te hi a awt em em thin a, hetianga mipa kuah lawr te hi a duh bik lo. Mahse, enge a tih ang? An inah a kir duh tawh si lo. Mi chhiahhlawh anga mi ina awm lahin a tui tla tak tak lo. A chhan pawh, mahni nu leh pa thu pawh zawm thei lo kha a ni tlat a. Tunah chuan a inchhir hneh tawh hle a, fapa tlanbo anga ngaihdam dila lawm taka pawmtu neih chu a chak ber a ni a. Mahse, ngaihdam dilin inchhirin kir leh mahse, a pa chuan a lo pawm ang em? Mipa ngai hmuhin an hmu ang em? Chutiang chu a ngaihtuah ngam tawh lo va, a beiseina neih chhun chu Pathian thil tih mak engtik hunah emaw a lo thlen a ni ringawt mai. Chutiang dil chuan a rukin a tawngtai fo a, chu hun lo thleng tur nge lo thleng lo tur tih pawh a hriat bik loh chu a nghak a. A rin ang huna a lo thlen loh hian a hnual rawih a, zu in lamah A tlak a, mahse a inchhir leh a, a inchhir avangin engmah a sawt si lo va, a beiseina awm chhun Pathian hnena tawngtai bawkah chuan a tuan leh thin. Amah ang chu a thiante zingah pawh an tam tih a hria. A thian thenkhatte chu chhanthi pawh an neih hma mipain an pawng sual avanga piang sual ta, mipa tel lova khawsa thei tawh si lo te an ni a, anni ang hi an khawngaihthlak berin a hre thin. Chutiang hmeichhia te chuan an nun an ning ve em em a, mahse an piang sual tlat tawh si. Vawi khat pawh an thiannu lo tap ru hlawp hlawp lai a phawk a, an han ti ti a, khawngaihthlak tak a ni. A nun chu a ning a, hmangaihtu, duat taka kuahtu pasal a mamawh a, a duh a, mahse a tan chuan beisei ngam chi a ni tawh si lo. Mahse mipa tel lovin a khawsa thei tawh lo va, Hrehawm a ti a, a tap ringawt mai a. Khawlaia nula pangai kal a hmuh te hian a awt thei lutuk a, a at phah lo chauh thin. Chu nula chuan thil tum pakhat chiah a nei a, chu chu amah pawngsualtu mipa kha hmun remchanga tawn fuh a tih chhiat ve a ni. Hmeichhe thenkhat ve thung chu retheih vanga inzuar an ni ve thung. An rualpui nula te thawmhnaw ken ang ken an duh ve si. An ei ang ei ve an duh si. An chhungkaw khawsakin a zir loh avangin pawisa neih dan an ngaihtuah reuh reuh a, pawisa nei thei an ngaisang chho va, an ti laklawh zel a, a khurpuiah an lo lut ta a, an laklawh zel avangin an chhuak leh thei ta lo mai a ni. An tan chuan hrehawm a awm lem lo va, duh duh ei thei an ni bawk. Lungkham ngah vak lo nun chen chu a hlimawm an ti phawt thin a, mahse chu chuan Kum zawnga chhiar a hun rei a daih ta thin lo va, an inchhir chuan khua a lo tlai ruih tawh mai thin. Darzami chuan a huat ber mai chu mi hausa fa awm khaw lo chu a ni. Chu mi hausa fa, hausa lutuk lo mahse in leh lo nghet nei, sum hnar nei tha fate chu a huatin a haw thin. Anni chuan nawmchen an duh avangin an nu leh pa te an riah bo san a, an duh leh chawlhkar khat hnuah an haw leh a, an duh leh zan hnih chauh te an riak bo leh a, miin an sawisel ngam lo va, anni lah inbiakin a lawi an inthlahrung chuang lo va, mi naran hmingchhiatna turah an hming chhe lo, mahse a nasa hlei hlei an ni si. Sual dan lah an thiam. In leh lo nei lo, dam loha dawmtu chhungkhat pawh nei ngam lo leh chenna tak tak pawh nei lo ang te chu mi khawngaihthlak ber an niin a hria. Khawiah emaw an thawmhnaw inthlakna neih ang chhun chhun te an dah ve a, khawlaiah kal se miin an en hrek hrek chauh a, retheih vanga mahni zahawmna zuar te chuan mipa an mutpui dawn te hian an hreh ve hle thin a, hrehawm pumpelh nan leh zahna um bo nan zu an inphah a. An in zeuh zeuh avang chuan an lo heh ta tial tial a, an bawraw ta viau thin. Chuti chung chuan chhungkaw bul fuk tak neia inbenbel chu an chak em em theuh a, chhan chhuaktu an mamawh ngawih ngawih thin. An inkawm khawmin a chang chuan an nun beidawn thlak zia te an sawi thin a, mahse chu chuan an phurrit a belh chhah mai mai thin. Chuvang chuan a tihdamna awlsam ber nia an hriat zu inah an tuan phah fo a ni. Amah Darzami ngei pawh chuan chu a nun ninawm tak chu kalsan hmak a chak a ni. Tun khawchhe hnuaiah pawh hian riahna tur in tak tak, zing thawh a mahni ina thawhna tur ang kha a nei miah lo. Tun khawchhe hnuaiah hian thawmhnaw inbel chung hian a rilru chu khum nuam tak, thlamuang taka mutna rizai lum takah hlir a awm a ni. Chutiang a ngaihtuah lai chuan vung fe hian motor a rawn tlan a, Kalkawnga tuitling chu a rawn chil per thawt a, a kawr hma chu a berh tuar a. A thinrim kher mai. Motor nena fawr thei chin chu a hawsa reng reng bawk a, chutiang an nih chu a ring thla ngawt a. A kalsan tak kha a ngaihtuah a, a kalsan ta kher kher kha a inchhir lek lek a ni. Mahse a peih tlat lo. Huh pawisa lovin a chhuahsan tawh a, a huh ta reng a ni. A ke a kham lutuk chu a thu tung a, bang nghengin a inkuah a, a lo chhing sek a niang chu. A chalsama an kaih dak awrh takah chuan a harh phut a, Hei le KS kan man e, an ti ta mai a. A rilruah chuan thil tam tak a rawn lut nghal a, a mantute pawh a hria. A duh chuan a intifihlim thei ang. Mahse chu chu a tum lem lo. Eng home-ah emaw an dah ang a, siam thatna tak tak awm si lovin siam that an tum leh ang a, chumi chhung chuan engmah thawk lovin a ei na in ang a, peih lo chung chungin an thusawi a ngaithla ang a, a a hriselna pawh a tha leh deuh sawt ang. Tichuan, mawi tawkah that chhuahin an chhuah ang a, nun bul tanna leh eizawnna pe chuang si lovin an se zawl chhuah leh tawp ang a, rilṭama thih ai chuan a tih leh tur chu a ngai bawk, a aia nasa leh zual a tih a ni leh mai ang. A ding a, Ka inpeih e, khawiah nge min hruai dawn? Awlsam takin a ti ta mai a. Bungana buaina chhan Khati em em a a pasal thinrim kha a la hre ngai lo. A lo hre thawi ve tawh emaw a tih kha a lo hre thawi lo tih a hria a, ama thiam loh pawh a ni nasa hle tih a hre leh hnuhnawh a, chuvang chuan Pi Fangzauvi pawh chu a inchhir hle a ni. Dik a inti thlawt lo. An fanu za chhungi awm dan hre chiang bertu chu niin a inhria a, hauh pawh hau lovin a en liam zel a, mi tih dan ti ve maiah a lo ngai thin. A fanuin bum emaw a tih lai pawhin a bum lo va, a hre reng a, a hai der mai mai a. Tlangval nena khawhlaia an len dan leh khawsak dan thenkhat chu a hre thawi tawh thin a, a ngai pawimawh duh lo va, chu chu a lo nasa tial tial a, a pasal hrilh lovin a zep pui zawk a. Chu chuan tun boruak hi an inchhungah a thlen ta a ni. Tunah hian a fapa pawh a pa kut tuarin a mu hlawm reng a ni a. A pa hian a fate hi kut a thlak ngai lo va, a thlak chhunah a ti na deuh a ni. A ngaihtuah let leh a, rapthlak a ti tlat. An chaw ei laiin a fapa chu rui em emin a rawn pei lut a, amah a rawn pei lut pawh a ni lo. A thianpa in a rawn kuah lut a ni zawk. Police ho hman ai chuan tiin an rawn dah a, a thianpa chuan motor in a rawn dah ngat a ni. A pa thinrim chu tawng pawh a tawng thei lo a, a chaw ei a tawp chat a, ngawi rengin a thu a, a fapa chu biak pawh a be lo, a en reng ringawt mai a ni. Pi Fangzauvi chuan a fapa chu bual inah a luhpui a, tuiin a lei a, a rawn chhuah leh chuan a lo harh tawh a. A pa chuan. Mama, min va ti zak ve, rui em em in i lo haw ngam a ni maw? a ti a, a fapa chuan la sehchilh deuh tak hian, A, tam tak eiru pawh an inkhawm a, Pathian thu an sawi a, ka sual nen kei pawh ka lo haw a ni, a ti hmiah mai a, a pa chuan, Chu, eiru ho nen chuan ang khatah i inngai a ni maw? Engei tehkhin chhan ber? a ti leh a, a fapa chuan, Anni chuan an sual an thup a, kei chuan ka thup ve ta lo, dawt an sawi a, ka sawi ve lo, a ti leh mai a. Inkhawm thin aiin i tha em ni? Tha chuang lo mai thei, mahse sual thup chung leh a dera Pathian bia a, mi hmuh a lan mawi tum te ai chuan a let sang tam takin ka tha zawk, a fapa chuan a ti leh a. A pa chuan, Chu, ka inkhawm thin aiin i tha zawk tihna em ni? a ti leh a. Thup nei chunga i inkhawm chuan i sual zawk ang. Tin, min ngaihdam bawk chuan a pa chu a tho lawk a, Misual ka ngaidam ang maw? Misual chu hrem lovin an chhuak lo vang, a ti a. A che chu a ran em avangin a nupui pawhin a chelh hman lo va, chhuat laiah a fapa thisen nena let reng chu thaw hlawp hlawp chungin a pa pawh chuan a en tlawk tlawk a, a la khur dar dar a. Nia, chutiang taka a thinrim avang chuan a kut pawh a rangin a kut thlak pawh a na a ni. A fapa duh lai ngei mai chu che thei lovin a khawih a, thisen a chhuah hial a ni. Khawiah nge Zachhungi pawh hi inah a awm lo reng mai, zawng hmu vat rawh u, in hria em? Zawng rawh u, tiin a fate chu a vin tuar tuar a. Amah chu a tho va, pindan a inkalh khum hmak a, chair ah a thu a, a thlan tui a chala lo bawl chhuak tap tap chu a hru pawk pawk a. A mitthla a fapa thisen chhuak te, a nupui thlabar te, a fate pahnih a vin laia hlauva lo kimki chawi chawi te chu a mitthla in a hmu a, a maimi chhing a, hrehawm a ti lutuk a, a tap lo chauh a ni. Hetih lai hian a fapa chu khumah an lo zawn lut tawh a, a nu chuan a fate pahnih hnenah chuan, In u mami awmna in hria ang em? a ti a, Sangtei chuan ka hre mai thei a ti a, zawng turin a u Fela nen an chhuak ta a ni. An awmpui nu pawh a mu thei bik lo va, eng emaw tiin a helhhawlh khaw lo zo va. Pa ber lah biak ngam chi pawh a ni lo. Pi Fangzavi chuan a fapa chu a thut chilh a, a rilru a hah hle mai. Sanupui chuan Darsawm a khawng ri bul bul a, mahse a fate chu an la rawn haw chuang lo. Varanda ah a chhuak a, hemi zan hi chuan a fate chu haw lo mai se a duh a, a pa chuan a sawisan nasa lutuk ang tih a hlau a ni. An fa ute pahnih an sual a, naute pahnih an tha rih a, eng ang nge an rawn nih chhoh zel ang tih a hre ngam bik lo. Tawngtai chakna pawh a nei lo va, a tawt hian a tawt mup mup mai a ni. Khatia Sangtei te chhuak khan Lawmkima an pan ta chat a, a chhan pawh Lawmkima chuan hetiang awmna vel hi a hriat tlat vang a ni. Amah chu Kristian tha tak, thalai pawlah pawh inhmang tak a ni a, mahse a motor khalhin a zir loh em avangin hetiang hmunah hian a kal a kal tam a. A pu chuan nula tha tha te a lam tir a, a changin an hmun ruatah te a hruai a, chutiang avang chuan an hmel pawh a hre nual a, duh phei se chuan pasal pawm lai nei dawrkai nu hausa leh officer lian nupui an an pasal te hriat lova tlangval mutpui zat awm ang pawh a sawi thei ang. Mahse a tawng tlem em em a, hetia amah an pan theih chhan pawh hi a uza chhungi a zilh lai a lo hriat ruk tawh vang a ni nghe nghe a. Tichuan an beiseina neih chhun lawmkima inkhawm bang chu an nghak a, ani chuan tlawmngaih chhuahin a zawnpui ta a, hriat pawh a hre viau a ni. Hmun thum laiah an hlawhchham tawh a, a hmun lihnaah chuan an hmu hram a. A hma ang bawkin Lawmkima chu a lut hmasa leh a, rei vak lo hnuah Sangtei leh Fela chu a hruai lut a, pindan pakhat zu nam deuh ram ramnaah hian an lut a, chutah chuan a uza chhungi leh nula pakhat hmel tha tak, fel hmel tak, rilru that hmel deuh si hi an lo awm a. Mahse, an awm dan chu a lep ler hle a, zu an nam bawk a, Fela phei chu a ner deuh sawk a. Tawi kim takin Sangtei chuan thil awm dan chu a sawi a, a sawi zawh chuan, Mahse, Mami zingah lo haw mai ta che, tunah chuan ka pa a lo thinrim bawk si, i lenna zawt se engtin ngei chhan ang, a ti reuh a. Zachhungi chuan, Engmah ka zep lo ang, ka sawi mai ang, a ti a. Fela chuan, Zuri mi nam si, ti reh la a tha ang, a lo ti hlak a. Zachhungi chu a nui sak a, Ni lo ve, Tunah chuan ka rilru ka siam fel ta a, engkim ka sawi dawn a ni. Hetiang tak hian min rawn hmu a, a pawi a ni. Chutih lovah chuan engmah pawi tih ka nei lo. Ka nu leh pa hian an hriat tur chu an hriat a hun ve ta a ti hmiah mai a. An bula thu a thiannu chuan I ti tak zet em? a lo ti a. Ti tak zet e. A thiannu chuan Ka lawm e, i huaisen a, ka lawm hle mai. Zam reng reng suh. A pawimawh a ni. Thudik sawi ngam hi a hlu ber. Tunah chuan dam takin kan ti thei ta. Ka lawmpui a che. I rilru a zam palh chuan ka zilhna che hre reng ang che. Vawi khat tura tlak theih a nih chuan a tha ber tho tho, a ti ve leh a. An tuala motor atanga an chhuk chuan zan dar sawm a pel fel tawh a, an in chu a reh thiap a, inchhung lam chu a la eng kalh a. Hreh deuh chungin Sangtei chuan hma a hruai a, an inzui lut dam dam a. A nu leh pa chu dawhkan kilin inhawi tawnin an lo thu a, an lu chu ngawi rengin an lo en a, Zachhungi te chu chhuat laiah an ding a, a pa chuan, Lut rawh u, tiin pindan pakhat hi a kawh hmuh a. Sangtein a pa thinrimin a u a beng a tih kha a lo sawi nep hle a ni tih a hria a, a pain an unau hi kut a la thlak miah lo va, mahse a u a hmuh chuan a pa thinrim zia chu a hre nghal uar uar a, a u hnara thi chhuak chu lapua hian an lo hnawh a, A hmai a vung nasa hle a, Dettol rim a nam vung vung a, a hmui a kak tih a hre thei bawk a, a zam hle a, mahse a thiannu Ramthansiami thuchah kha a ngaihtuah a, tuar chhuah ngei a duh tlat a, thudik sawi a tum sauh sauh a. A nu leh pa in an rawn zui lut a, rei vak lo chu an ngawi thap a, chutah thut hmun an rem sap sap a, chu pindanah chuan an khat tawk hle a ni. A pa chuan rum taka za chhung i melh chung chuan khawiah ngei kal a ti a, ka fawr. A pa chuan a fanu chu a samah a ṭham a, a kai ding lawp a, a u mu lai delh rawk khawpin a biangah a beng a, a hnarah thi a rawn chhuak nghal zawih zawih a, tumaiin engmah an lo sawi ngam lo. A nu chu a thu kun tlawk tlawk ringawt mai a. Khatin min chhang ang maw? a ti zui a, Zachhungi hnar thi chu a kawr awmah a luang thla zawih zawih a, harsa ti takin a tho va, a mittui a hnam sawk chu a hru phawt a, a hnar thi chu tih tawp a tum a, a pa vek chuan zu i nam leh nghal, hmeichhia te te in khati khan min chhang ngam a maw? a ti a, a thinrim so thut chu a ti dai thei tawh a, zaninah a fate pahnih thisen a chhuah ta a, hrehawm pawh a ti hle a, in a insum hram hram a, a thu leh a. Zachhungi chuan, Dawt hrilh i duh em ni? Min zawt a ka chhang che alawm, a ti ve thung a. A hnar thi chu a buaipui hle a, Sangtei chuan a u chu hruk puan a lo pe vat a, a mittui a tling kiau a. A fanu chhanna chuan a rilru a deng dawt mai. A fapa pawhin thudikin a chhang tawh a, kut a tuar phah a. Pathian hmaah thudik a sawi ve ngai em? Pathian siam mihringte hmaah thudik chan ve a sawi lo vem ni? A pa chuan awlawi deuh lek lek hian, Ka thinrim hle tih i hria em? a ti a. Hria e ka pa. A fanu chhan dan leh huaisenna chuan amah ah eng emaw khawih tlatin a hria a, nuam a ti vak lo. Tunah hian min ti zak hle a, ka rilru pawh a na a ni. I dik lo tih i inhria em? a ti leh a. Aw ka pa, sawi tur a vang ta ruih mai. An ngawi leh rih a, amah chauh chu an nghah chu a ni. Inchhir thu emaw, eng emaw sawi tur, thiam thu emaw te i nei em? a ti ta ringawt a. Zachhungi chuan a hnar thi dan tum hram hram chungin, Ka pa, i thinrim dawn loh chuan thil tam tak sawi ka duh. Kan zavai atan hian a tul a ni. Chu chu i remtih chuan sawi ka duh a ni, a rawn ti ta kauh mai a. A pa chuan mak ti takin a fanu chu a en a, a benna a biang lehlam chu a rawn duk chhuak tawh nghe nghe a. Aw le, sawi ang che, ka insum tawh ang e. I sawi tur chu i sawi vek dawn nia, a ti ta a. Zachhungi chu a ngaihngam hmel ta hle a. Sangte, fridge tui min va lak teh, a ti a. Sangtei chuan tuisik vawt tha tak mai chu a va lak vat a, chu chuan Zachhungi chuan a chal vel a ti huah a, an lo en thap a. Ani chuan a hruk puan ken chu a ti huh leh te te a, chu chuan a hmai leh nghawng chu a dep huah a. Mama zu in thin chhan te, Kei hetia ka lo awm chhan te hi chu nangmahni, ka nu leh pa te vang hi a ni, a ti ta a. Pi Fangzavi chuan, Keimahni vang maw? a lo ti vat a. Zachhungi chuan, Ni e, a ti ve hmiah mai a. A pa chuan, Thil sual ti turin kan zirtir ngai cheu em ni? I sawi fih a ngai ang, a ti bawk a. Zachhungi chuan, Thinrim loh i intiam kha ka sawi fiah theiin ka ring. Pehhel ka tum lo, kan tet lai zawng zawng khan min awmtleitu chu kan awmpui mi nula te, mi nu te kha an ni zawk mah a ni. In pahnihin min chhuah bosan reng reng a, keimahni awm tura mi inrawih te kha kan khawp kham ngai lo. Chhunah in bo va, Zanah inkhawmin in chhuak a, committee in ti a, dik tak chuan kan homework min zirpui lo va, home tutor in ruai a, kan thawmhnaw bal in su tam lo hle a ni. Heng hi in fa kan nih avangin kan hmu vek a, kan khawp kham lo a ni. Kan ṭah in pawisa min pe a, thil lei turin min ti a, nangmahni in inthiar fihlim hlauh zel kan kan len hnuah pawh a ni tho. Pawl kua kan nih kuma ka diary ka en nawn lehin chawlhkar khat chhungin in pahniha zana in in nghah hi vawi ruk chiah asin. A bak chu midang tan in hmang vek a, kan tan hun in hmang tlem. Khami kum ka rawn sawi chhuah chhan pawh ka pa kohhran upa an thlan kum a nih vang a ni. Ka nu pawh hmeichhe lamah a inhmang zui tho. Zan inkhawm kim in tum a, inkhawm loh karin committee, Ramthar, Sunday School, MHEP, Kohhran hmeichhia tih vel a ni zel a, home visit in ti thul. Keini pawh in chhuah hma kha chuan kan fel viau a, in chhuak a, kan inhau a, A chang leh kan leng ve daih. Zingah in tho tha peih lo va, in thawh hma ve tuk lahin tute emaw tlawh a ngaih vang a nia. Chawlhni zinga eng ip ip emaw in sema in lo haw hian chhung inkhawm pawh hun chep em em karah kan nei hram a, Sunday School banah en lawk chhungkuain kan awm kim ngai lo reng reng a tih theih. Maman Pathian thu zira Pastor nih a chak thu pawh chaw ei laiin a sawi a. Ka pa upa atana thlantlin kum a lo ni bawk si a, ka lo lawm khawp a, tah khan matric result a nghak a nih kha. Chutiang thu chu vawi hnih a sawi a, vawi khat mah in sawipui lo va, tichuan eng nge in duh angin JE chu a ni ta a, a thiante tih angin a rui ve a, in lo hau a, Pastor ni se chuan a ruih ka ring lo. Chutah chuan thiam thusawi turin nei em? a ti ve ta ngat a. A reh vang vang a, a pa chuan, Mi neih ang in neih loh kan hlau a nih hi, JE nih vanga zu in tur tih a ni hleinem, upa kawnga fate pawh JE an ni a, an in ngai loh khi, a ti a. Zachhungi chuan, A ni khawp mai, mahse anni khi chuan an fate hi an paw thin a, An hman chang changin huanah te an feh ho va, school chawlh te hian an zin ho va, a chang phei chuan an inkhel thin asin. Ka awt thei tak tak thin a nia aw a ti vawng vawng a. Amah vek chuan, Tun dinhmun hi en ila, ka pa in politics a tuipui em em a, hna pawh thawk tha thei lo khawpa a lo awm dan te, contract i khawih avanga ka nu a hna atanga i ban tir dan te, ka nu hminga contract kan thawh dan te hi En a ngai ngeiin ka ring, upa tih atan a mawi angem? Contract thawh chu a sual a ni lo ve, mahse kan thawh dan te hi kei ngei pawh hi contract ka hmuh theih nan engti turin nge min tih thin kha? I fanu hi contract i hmuh nan tute inah nge a party siam dawna i tirh le? Sawi tam ka duh lo, in hre tho. Mama thiante, a JE puite leh bill khawihtute hian in Pathian thusawi hi an ring angem? Estimate leh bill te hi Pathianin a hmu ve reng a, in Pathian thusawi laiin biakin bangah lo tar ta se, in la zak lo cheuh ang em? Chuti chung chuan fel hle turah min han beisei a, engkim kan hre ve si a, kan entawn te in ni alawm. Kan ina party committee in han nei a, midang beih dan tur in duan dan te hi a rapthlak zawk lo maw? Biakin a kal ngai lo, Pathian pawh hre lo te ti awm tawk a tam teh asin. Mipui chan ai tur eiruk sak tura in rorel dan te hi ka ten zawng tak a ni. Chuti chung chuan Pathian hming te in han lam ri a, mipui hmaah fel ber angin in han lang ngam a. Ka pa, Blue film in en thin te hi in len hlan ten kan lo en ru ve thin asin, a ti ta a. Pi Fangzavi chuan, Zak thei lo nu, i va rapthlak ve. I hur mawh min phurh tir i tum elo maw? a rawn ti a, mahse a pasal zawk chuan, Mami, i sawi chu a dik lutuk, huat tur reng reng ka hre lo, sawi zel rawh a lo ti ve thung a. A nu chuan, Huat tur ka hre lo i tia law? Fa in chutiangin a nu leh pa te a cha chhuah ang maw? a ti ve thung a. Zachhungi chuan, Ka nu, kan mamawh a ni, insiam that kan tum duh chuan a la tlai lo ve. Hetianga engmah kan sawi ho ngai loh vang hian alawm Heti kan nih tak a ti ve thung a, a pa chuan a dik a ni, i nu pawh a bang lo, kan dik lo chhia va a ni, sawi zel rawh a la ti sauh sauh a, Zachhungi chu a ngawi vang vang a, a mei mit chhing a, a thiannu Ramthansiamin sawi se a tih kha a sawi a hun tawh tih a hria a, a hreh hle a, mahse a intihuai hram hram a, kan chhungkaw khawsak dan chu a dik lo tih inpawm theih chuan Kan insiam tha thei tawh ang. Chuvangin sawi tur tam tak a awm thei nain ka sawi tawh lo vang a, thil dang sawi ka duh a ni. Ka sawi duh chu ka thiante tanpui dan tur chungchang a ni, a ti dek dek a. A pa chuan, Chu zawng ni lul lo ve, a tawk e, kan inchhung a fel loh chuan a tih theih loh a, fel phawt teh se, anni chu duh leh an harh hun hunah lo harh ve teh se, a ti a. A nu chuan, Mi hur ho ka tanpui lo vang, sawi pawh i sawi ngam zawk e, a rawn ti hlaih hlaih a. Zachhungi chuan, Ka nu, ka pa, tanpui dawn lo mah ula, ka sawi chu min ngaihthlak sak hram ta che u, a ti leh a. Engtin mah an chhan loh avangin an remtiah a ngai a, a sawi ta tho va. Kan thian ho chuan ramthar ip kan siam ve a, a ti hman chauh va. A nu chuan, Tenawm, sawi suh, Pathian pawhin a pawm lo vang, a lo ti leh hluk a. Mahse, a pasal chuan a lo khap vat a, Zachhungi chuan, Ka nu, chu mai a ni lo, sawma pakhat pawh hi kan thawhkhawm thin asin, eiruk tel miah lovin, zep ruk nei lovin dik takin thahnem ngai leh felfai takin kan thawh a, mi ngaia mawi mawi nan mai a ni lo, a nihna taka hman a nih kan duh vangin kan thawh asin, a ti ve ta ngat a, a pa chuan sawi rawh a lo ti leh a, Zachhungi chuan in nuih a za viau a, nuih zat tur a ni lo, kan sawma pakhat chu mi rethei tan kan pe a, tunah hian mi pathum kan chawm asin, pakhat chu unau thuma awm an ni a, nu leh pa an nei lo va, chhungkhat atan tu mahin an duh lo va, a u ber chuan a naute enkawl nan an school kal nan a ti a, hrehawm a ti em em a, chuti chuti chung pawhin an enkawl hlei thei lo, a hur vang a ni lo, tichuan kan chhungkuain kan inrinni bazar nana kan hman thin ang zat cheng zali thla tin kan pe a, Amah chuan tunah eizawnna dang a dap a, kuhva te a zuar a, zial te a zuar bawk a, nun pangaiin a nung a, thlali kan enkawl tawh a, a tana kan thawhkhawm chu nuam kan ti a, kan hlim asin. Thlariat dang enkawl zui kan tum a, mahse amahin thla hnih hnuah chuan puih ka ngai tawh lovang a ti a, kuhva zawrh bakah nitin bawng hnute sem tur te a nei ta bawk a, kan lawmpui teh a nia. Pakhat leh chu raipuar a ni. Fa a pai si, enkawl dawn se a theih dawn enkawl dawn se a thei dawn si lo. A rai pur chhung leh a fa bu chip laiin tunge chawm ang? Chu zawng, tih ngaihna dang kan hre lo. Chu nu chu kum khat leh a chanve thla tin cheng zanga pek kan tum a ni. Kan pe mek tawh zawk mawle. Pakhat dang leh chu nu leh pa chawmtu a ni. An inah vawi hnih ka kal tawh a, pitar putar mai an ni tawh si. Tar chawmna sorkar sem pawh an dawng pha lova, chuti khawpa rethei chu an ni a. An fanu chu pawisa a theih ang anga dap turin an ti hi a lo ni a, an khawngaihthlak nupa teh e. An fanu awm dan lah chu an hre ve kiau mai hi a lo ni a, ka kal hmasak ber tum phei chuan ka tap lo chauh a ni. Hetiang tak hian nun hi a lo inthlauh theih tih ka hre lo. In la hre reng mai thei a, pawisa ka heh viau thin kha anmahni hi ka pe thin. Tunah chuan sawma pakhat hmangin kan chawm a, an chhungkuain an awm ho tawh a, officer pakhat hnenah hna ka hmuhsak bawk a, An fanu chuan hmun a phiat thin a, an hlim ve hle tawh. Tunah chuan thla hnih chiah kan enkawl zui tawh ang. Mahse, midang pawh enkawl tur an la tam lutuk, sawisên a ni lo. An nun siam that duh si, tih ngaihna hre si lo, thih daih mai tum an tam hle. Chutianga sual nena inchiah piah reng a awm chung chuan lo thi se an thlarau a ngaihtuahawm lutuk. Nun an ning a, mahse an nun siam that ngaihna an hre lo. Ram thar ip atangin kan pui thin a, a chang chuan kan hlawhtling a, a then chu siam that duh tawh lo. Tlai laklawh tawh te an awm, a rapthlak lutuk, a ti a, a maimi chhing a. Hmuh phak loh, hnam dang mite tana thawhlawm tam tak in thawh thin chu a tha. Hmuh phak, thenawm te, mahni chipui te hi vei a tha bawk a ni, a ti leh a. Zachhungi chuan. Hur vang leh sual vanga hetia awm hi an tam em em a, a ngei pawh an ngei awm. Mahse a tam zawk hi chu kawng dang hre lo, mawl lutuk vang tih tur dang hre lo te an ni. Khawngaihthlak tak an ni. Rual ban lo te leh mi chanhai te tanpuina leh chawikanna tur pawisa sorkar sem hi ka kutah hian lut zawk ni se chuan in tha pui pui sak nan leh office tih zahawmna pawl tih hming that nan ni lo Mi nunna chhan chhuah nan ka hmang thiam zawkin ka ring, a ti leh a. Amah vek chuan, Pathian chuan misual a hmangaih a, a chhan dam duh a, a zawng a ni. Keini Kristiante chuan kan hmangaih lo va, kan hua a, KS chaw eipui te chu a ti a tih loh tur. A biak pawh biak thiang lo angah in ngai a, siam that te zawng a hnai lo mai. Tanpui an tul pawhin hausa te bawk hian tanpuitu an ngah a, mamawh zawk te hi an hei der a ni. Misualah chhiar an ni thin. Ka pa, enge in ngaihdan le? a ti ta a. A pa chuan, Naktuk zingah kan sawi leh dawn nia, Pathian hnenah leh in hnenah ngaihdam dil ka ngai nasa hle a ni, a ti a. Zachhungi chuan, Ka pa, kei pawhin ka nu nena inchungah ngaihdam dil ka ngai ve tho asin, a ti a. Zachhungi te chhungkua chu an mu tlem hle ang. Chumi zan chuan a pa chuan lehkha a ziak malh malh a, Pathian duh dan, mihring rin thu leh ngaihbelna nen maia duh dan rin thu ni lo chu a zawng ta a. Pathian ni se engtin nge a ti ang tih chu a nun dan tura zawhna lian tak a ni ta. Khawtlangah leh Kohhranah Paula te a nihna chu a han chhui kir a, a thil lo tih tawh leh tih tum te a ngaihtuah bawk a, Pathianin engtin nge a ti ang tih chu a zawhna a ni leh thin a, a tih tawh a ngaihdam dil tur chu a ziak seng lo. A thil tih tum a lo ruahman zawng zawng pawh a han ngaihtuah vang vang a, a tih tur aiin a tih loh tur a tam zawk tlat mai a, a phurrit chu a lo zang ta hawk hawk mai. Lalpa, i hmangaih te hmangaih ve lo ka lo awm avangin min ngaidam ang che. Ka hmelma ni lo te pawh ka hua a, ka hmelma te hmangaih thei turin min pui rawh. Ka tih tur chu i tih tur lo ni rawh se, tiin a tawngtai a, chu chu a piantharna tak tak niin a hria. Piangthar inkhawm taima, piangthar upa, piangthar politician, piangthar contractor, piangthar fel ta, khang zawng zawng kha a tla fai ta a. Mi vawi tam tak an piangthar thin, mak a ti thei hle. Mahse tunah chuan amah ngei pawh a piangthar tlat si a.